Saw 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 bawng hei an peh chhiat hnu te kha nia nimin piah piah a an peh chhiat te kha nia hei vawiin monday hei an tam a nia group thum an nia hei hi group dang leh an nia hei ka awm a awm lo ila hei gate hi an rawn nawr chhe mai a ni maw. Gate an rawn nawr chhiat loh pawhin sawti lamah a lehlamah dai lamah te dai te pawh an rawn nawr chhe mai a ni saw mi inhnung lamah sawn hei awm lo ila a rawn nawr chhia ang chu an tam a nia hemi zawng zawng hian huan thlai an han pet kha nia maw hei kal rawh u ka khawihna duh miah lo cheu a nia thinrim duh ila pakhat hi ka kai thei ang chu mahse a neitu mihring hi a nih hi kal ru kal ru rawn rawn kal lo mai rawh u kha a pangah te kha ei rawh u ka huanah te hi ka ei tura ka chin a nia hei an rawn lut ni khan gate kha a lo inhawng bawk nen kan inleng te khan gate an lo kalh theihnghilh bawk nen. Hei pawh hi mahse an duh chuan an ti che thei a hei ah vawiin hei lei let tur a round hnih na tur ka kai tir mek a maw saw a kai mek a nakin a phun dawn ah round hnih a kai leh ang a July vel a ni tawh ang a mahse hei round khat kan kaih na kha ah ah hlo kha a rawn to kha maw hei vawi khat hlo kha a va thlu dawn a. Round hnihna ah chuan tha takin ah a kai leh ang a a kai mek a ni umm nakin a hei a sir sir te chu hlo tur ni sat that hun a hlo tur in ka kap hlum vek ang a a kha nia bawng lam hi kal ru kal ru awm lo ran rawn nawr hawng dawn hriat san zawng chhang a maw kha vang khan nitin hian ka guard thin alawm. Khami ni kher a kan compound chhunga hna kan thawk kha maw sawtah saw fencing fencing awmna chhung lamah huan kan thlawh khan a nia buaithlak khawp mai kal rawh u kal rawh u rawn lut tawh lo mai rawh u. Ka viewers zawng zawng fel tak tak te u inzavaiin zingkar tha vek u le. Ahh video hi tunlai chu ka rawn regular deuh a nitin ang hi ka rawn post a nia ahh ahh kan thlir duh kan en duh in tih avangin ka lawm em em a chuvang chuan ka rawn post ngun deuh lutuk pawh hi ka inthlahrung deuh a chuan huan thlai lampang hi ahh in thlir duh avang khan a nia chuan mukbang pawh ka la ti thei. lo vang a nia mukbang pawh ka rawn ti tep tawh ang a min lo ning mah ula min la hrethiam ula nakinah post tur a reh hunah ka reh leh veng veng dawn kha nia ah ka post loh hunah en tur atan tal tiin ah ka lo dah a hei niminah khan hei hi ka siam a bawngin a ei chhiat kha maw hei a hrui te. An ti chat a a bung a ehh a zamna hmawlh te hi ahh eng nge umm ka siam tha a hei ti hian ka van neih chuan a rawn chawr chhuak leh ang a hei buk em em kha nia a nuin belhawi hnah umm ka duh lutuk a rawn ti a a awm ang ang hi ka la khawm ang a belhawi hnah maw. Umm a awm a hei vaimin kha chu sawti sawn ni tawh mai a a tha tha chu a rawn tha tawh mai se chuan bawng pawh nia kan ngaihtuah chuan bawng hi ran an ni a ah eng nge mi huanah an thlai ka lut a ka peh chuan an thin a rim dawn lutuk a tih rilru an nei lo a ran reng reng hi. Ahh kan vulh duh chuan a mihring a vulh tu hian nasa takin ah tan kan la ang a kan ran te chu tha takin. Midang tibuai lo turin kan vulh dawn a ni. Mihring hian mawhphurhna kan nei em em a, mi tibuai tura ran kan vulh chuan a tha lo a, kha kha kan ven theih loh chuan ran pawh vulh loh mai tur tih kha a nia, bawng ka haw reng reng lo a, a neitu hi nasa takin ka dem a ni maw? Ahh ran hi ka khawihna dawn lo reng reng a, chu ai mahin an sa te pawh ei tawh lo zawk ila tih hi ka duh a nia, mahse kan tet te atanga kan lo duh sa kan lo ei sa kha a nih avang khan ahh kan la nghei thei lo a, a chang chuan ka nghei a, a chang leh ka nghei lo a. Umm kha kha nia umm ah bawng in a tih chhiat thlai te pawh kha ka rawn ti lang a min tan tu te pawh kha ka lawm em em cheu a mahse ran hi chu ka khawih na ngam lo a umm kha kha nia a nei tu te ania chuan chawi pawh ka chawi tir lo hrilh pawh ka hrilh lo hrilh pawhin a tangkai lo bawng vangin ka phone pawh a chhia a kan thlai pawh tam tak an rawn ti chhe thin a mahse a tangkai lo a chuvang chuan hei an beng hi a chhiat tawp thin a ni maw kan sawi hunah pawh khavang khan beng chhiat bulah thil sawi ai chuan sawi lo law lua ngaidam mai tur Pathianin rem a tih chuan ah an peh chhiat hma aia tha in min la malsawm sak ang a engkim hi Pathian hi a neitu vek a nia. Kan ta tih hi engmah kan nei lo Pathian ta vek kan ni a mi keini pawh kan thlai te pawh kan ban te pawh kan in kan engkim hi Pathian ta vek a nia Pathianin rem a tia an rawn ei kha ni mai an ril a tlam a hei ka huan thlai thla em em ka thawk rim bawng ho an lo puar kha malsawmna a ni a Pathianin rem a tih chuan tha takin min la malsawm sak ang a hei a peh chhiatna te pawh kha niminah tha takin. Ka va thlo fai a umm ngaihdamna hi a tha a ni maw umm ka rilru pawh a na tawh lo ka va hmuh tir kha chuan a na ngawih ngawih mai a ni mahse Pathian a rawn hriat hian kan rilru na kha Pathianin min ti dam a ni umm hei a ngai ngai hi a ni a mahse nuam ka ti a umm min lo la thlir sak zel ula nakin a thlir tur te kha a rawn vang ang a nachin a ka rawn vlog lai a umm ka rawn vlog lai a englo chawhmeh pakhat kha satin rem a nia hei fanghma hi ka la lo leh zel a hei a nu in chawhmeh min lo thawn rawh a tia a remchang a a nu chawhmeh tur leh hei thlai reng reng hi ka lak hian kan chhungkua hian kan ei lo a chhungkhat hnai vai te pawh ka sem ziah thin a ni ka hralh em em ngai lo a ni maw hralh tur awm chuan ka hralh a umm a tam zawk hi kan ei a mi ka sem thin a hei bawkbawn dil te pawh ka tho fai hian niminah pawh a dang ka tuh pawh a dang a awm a umm. Sangha hi paruk ka la phawt a ni hemi aia lian pawh hian a awm thei a mahse a te te kha a tha zawk a ni hei nachinah hei an thur ka lo la tawh a leng siar hi heti lam hi a nu ta tur a nia heti lam hi ka pi te ta tur a nia umm tihian kan dah ang a chuan. Heng te pawh hi ka pi ten an duh a a kung lian pui pui ka lo tlawh fah inah khan a hnawk sak ka tia ka paih chhuak a hei hi ei khawp a tling dawn tawh lo a nih hi hei an hling te pawh ka pi ten an duh a ka lak sak tho ang a hmarcha te pawh ka la leh ang a engpawh ni se huan lutna kha ka rawn vlog tam lo mai ang a nakin a ka lak zawh vek hunah ka rawn ti lang leh ang a chengkharah te pawh ka zawng ang a. Ka va dah tur nen ahh berul pawh hei lak leh tur a awm a nih zawm a hmanah khan pathum ka la a a nu ka ti a hei a no no hi a duh a nu hian pahnih chu ka la hmu phawt e pathum a awm leh a chaw nakinah ka rawn ti lang leh ang a ka lak zah te chuan lak lai laiin hei dawl te pawh ka la leh ang a chuan belhawina hi. Sawti lama lak tur vak a awm tawh lo a mahse hetah hian a nu ei khawp hemi hi belhawi hnah hi a tui ber a ni belhawi hnah hi chi hrang hrang hi a tam a hemi hi a tui ber a ni maw hei hi a nu ei tur kan sik tawh ang aw umm. Hei hi a lo chang tawh a nih hi hei hi. Leh ang a heti lai velah hian hmanah pawh khan ka la ania heng te pawh a rawn lian mai dawn a ni maw hetah pawh hei pawh hi hei pawh ka la ang an hian a no no a duh a a ta tla ah a dang sawtah pawh sawn pali ka lo la tawh a saw paruk a ni ang a. A no no hi a duh a ka rawn la mai ang a chutah pawh a sei sawti lamah pawh a sei em em a mi mahse video a rei em em a hei ka lak leh hunah ka rawn la zel ang a an hling. Khain a zam khum a. Heng zawng hi a nu ka thawn dawn a, a nuin tlaiah sa min lo thawn leh ang a, keiman zingah hei tlai huan thlai chawhmeh ka thawn a, kan in exchange dawn a ni maw? Keiman huan thlai ka thawn ang a. A nungin sa min lo thawn ang a, kan inthleng a ni. Hei dawlzik hi a duh em em a, dawlzik a nia. Chuan lengser, mai, samtawk var, umm berul, ahh fangra, mai e ni lo fanghma, behlawi hnah an thur. An hling ihh cheng changkha hmarcha hring heng zawng hi an ka thawn dawn a ni maw tui dawn em em a he tui hnip lutuk hemi ni min a ka lawh kha nia fresh thei khawp mai chiang deuhin en leh ang. Hetian a tha lo in a awm a chu a chhung kan khih a hei hemi a pawn kil bak hi a chhe ngai lo a ni fresh hlawm a nia hmarcha pawh kg chanve a ni ang fresh thei lutuk behlawi hi tui chi a nia. Tithleng kha ni rawh se ka zawh te pui pawh a lo lang dawn a. Chawhmeh pe turin ka chhuak ka tih chu hei kan gate bulah bawrhsaia be ti zat hi ka nu ei khawp a lo rah a hei kan la la nih chu heta bag hi ka dah thlap dawn a bag chhungah ka dah leh ang a maw hetah hian. Hei hetah ka tlan ang a hetah ka kawi ang a sawtah sawn khua a awm a ah sawmi building hetah sawn khua a awm a kan hmu thei a khua vek tho a nia sawmi building zawn hospital a nia saw saw P_H_C hospital a nia saw tlang chung saw turf a nia badminton te pawh an infiam a chutah ka va dah dawn a ni maw hei kan gate gate hi ti hian an ti ta a motor ka start anga ka tlan dawn a ni maw chuvang chuan hetah hian ka rawn ti tawp anga lo dam ula hmuhnawm thei ang berin video te ka la rawn ti zel dawn a ni hei hi lei let a nia. Saw saw kan awm na heng te pawh lei lek vek a ni maw a thenin an kai an zavain mang thau le. Hei hi hei hi ka ui chal duat em em a nia hei a fate kan va tlawh a nih hi maw hei a fate an nih saw hei papa rawn kal papa ki pat rawn kal i fate rawn en rel e hei hei a pa ang ang saw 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 a pa ang ang. pahnih an awm a nih saw hei a pa ang ang hei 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 a pa ang ang hei papa papa rawn kal rawh papa saw saw a nupui a nia a bulah saw a nupui a nia maw rawn kal rawh le keeper rawn kal rawh rawn kal rawh rawn kal le umm hei rawn kal rawh le hei a pa an chhun a nia saw saw heti lama heti lama hei papa rawn kal maw hei Hei te pahnih maw pakhat te kha thi tin lawm a pa ang ang kha maw e hei pawh a pa an chhun hi. Pathum kha maw a pa colour an awm a maw pakhat a thi a enteh an beng te hi chu khuan ang Nia pa ang vek hei hei pahnih pawh hi maw hei a pa an chhun a mahse a pa colour kha an tak zawk a maw khawnge papa papa rangara keeper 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 hei a hei a hlau a nih hi a nu hi maw rangara keeper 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 ngura tai i hlau maw rangara rangara keeper keeper ngura le A fel a ni a, ka fapa hi maw? Ka fapa hi a fel a ni a, rawn kal ila kip. I fate rawn chibai rawh, i fate kha. Rawn kal ila kip al. Rawn kal ila kip al. Hei, hei, hei hi. Ka ka tu te. Hei. A no pakhat hi la rawh an tia mahse ka la lo ang. Chu maw?